tilai mi so tumbu ania chuan tuna hian hei thei hai kalo do na amu tang ve to aish masiam ve ai mel po moi khop mai hei mo hei test ve lo kang siam bak lo voi ni sa ngai tlat hei chu tui don tui khopang avain pariat vel kala to tuna hian hei oro mun omna lampanin kakal mek zela hei ruwa omna kapo thladon chiani phul ruwa kan tiang chi kha ni a tuna chuan atuai po omve treu to tura ngayang hei tilai hian hi chu alien lo emai hei hi chu la lo photila hei tilai hian lian deuh pahnih tila an lian lutuk hran lo hei pakhat ani a tilai hian pakhat hei kan la ai lian om ngem o adang kan zong photang voinia chuan tam deuh hon kha katum lem lo ni voi ni khat ai kalak chuan tok view ka soi fo thin ang khan thingtlang nun video hlim om mu nam tak tak karam chuana ang te le thingtlang hoina kan hun man dan chawhme kan zon dan te le kan thil ti hrang hrang kha he chan ra hian pathian in damna thamin pe a kadam te ni chuan kalo upload thin dona he channel hi engai na zong te ni chuan mino subscribe sak ve ngei do nia chuan tilai po hian hei tuna chuan hei an lian ve pangai to khop mai kan hnung ka video masalama ka zon chuan tiang ho hi chu a lian pol khan ni a mase tuntuma chuan tiang ho chu ka kalsan result don ani lian tak tak om tura ngai la tilai chuan tam khop mai hei tilai hian om ma hei tilai po hian om boka chuan he tilai po hian oma hei tingte po hian ni a hei tilai thla po khuan oma lai mi chuan lian lo emai an lian lo ka ti zela lian tak tak hi om kherangem kam khiar ho do nia yang a hnok hi lo sa en ma sap lo chuan in khon sual in sa sual te hlom be a tun mi khan ya hei alien khop mai hei chu hei lian kai tak ani hei chon tilai thang mi khu la le nga lo long ai tilai pakhat ka ulan to boka hei pahni mo lian khop mai tilai mi hi alien ber hei hemi pathum po hi voi khat ai chu chung ro lo tan chuan voi khat ai zan ni hemi pathum po hi kalak sa ho hi kan khe photange
akor hi abal ve thina chu wangin ka kut abal ema wangin hei alang fresh view lem lo ni hei tilai hian omsela khopui anga chuan tiang a phul ro tuai tiang tuai ang chi po hi leivek ngai kha nia heng lai thingtlang anga chuan ei chak chuan han ram chuakila hei voi ni khat ei chu rei ro te a kan hu mai thin ani chu wangin thingtlang om hi anuam bi ani mo khopui om chu a inkim anuama ve thawa amai ro chu lui kalte ram chua vel te thingtlang om tinuam tu ni a chu wangin kan khuwa thingtlang om hi a ka thlel viau thin ani hei pathum kala to adang kan zong le hal zelang tiang ho chu an la lian lawa ka soi tak khan tam tak lak tum kan ni lo boka voi ni khat ai ka lak chuan ka du tok dona chu wagin tlem a lian deuh ho kan zong zel don ani tilai mi chu la lian lo em mai hei mi tilai te po hian a om bok vai lo zial hi zuk de mol mol ngai ni enge chan kan ti chuan ngal sang vai mi te an tam em em a chu wangin zu zo chi pon ni la du lo chung chung pen zuk le ngai ni chu sarem lo khop mai a tiang chu hei tlem na zia ve do to asanga amau tuai hi lian vak lo ma sela tiang chu tui ve sim sim ani hei chuan pia lama hian en le ngalila om leng em tilai thlang khuan pakhat a om le a hei tilai mi ho chu kan zon tir tun ma thal do ti meng mo ro tui tam tak tak ma chuan tiang ho po hi kan la ne em ve ka ni hian kala kholanga panga kalak tling vela ka khiang tilai hian daila kalak sa pani hi chuan tilai thanga khuan en le ngalila a tha ange hei mo hei dang ho bula kan ta ve halang tilai hian hei tilai hian han lian le pa ngai reng mai hei tilai chuan pani lak tur om le a hei thumbnail tura tha e ti khan thumbnail kan mangang chema shim lo kan test le lokang shim bak lo voi ni sa ngai tlat hei tilai mi hilak amarin ne lo ve ase cho lian lo hle mai a ais sa sual tlat mai hei ma se ka sa to ting tang sia ka la thawang cái đủ thứ sắm lẩu viêu mày hay bul tui tur zong zong kha ka pai ve ka lom o hei panga thling ta heng ho hi kalak to sa ho kha an nia kan khia ta na ga
nó sa anh tắm nghề mấy anh nọc sắc khóc mày tắm mà đi mau mau quay cho biển lục khóc mày nó sang hi anh vi chuột cho mày nè anh ngay ông điêu mày hi cái xả suol mi khan nia hay mà sẽ bị top ai à chuan cái xả chùm to lọc lò xì à gần là xìm xìm anh hay palinga pangavel ka zon belenga chuan ka du tok to mai don ani laksa ho hi hei ipte puya hian kan khunge chi tui don tui khopang ai hi chu pang reng hei tilai kong hen omro se hei tilai bula chuan alo tam khop mai hei tilai hian pahnih pathum pali tilai mi chau hi kalang panga chong ve tok chi ong tu nè cái lâu khét chân liang làm sao hẳn tay lá phồng hey tao liền về cái chỗ tụi đó khóc mày hey hắn bắt liền trở về hay chú hay bùn po lọc trà đi khan cái lạc mà sạt hâu các khẽ mà sạt hâu bọc ha cái lâu chỉ lằng hạ lỗ long à chuan in nã sản pain cái lâu chỉ lằng to lawang cái này cái lâu này sao mi thar ni chuan he channel a hian video hmuhnam tak tak kalo da rang thin dona he channel hi min lo subscribe sak ve tho do ni o tilai mi hi tuna ka khe thar lim kha ani a he hi kalak ma sa thau an ni a chuan heng ho zong hi kalak ho chu an lo ni ta a chuan ti khan ina ko tilang to lo ngo hey ti lan bel tur pom to don chuang lawa heng ho ba khi ani chuang lawa vai nang za nge kan chiarang pathum paruk pariat som pahnih ani avain kan voi ni ai za ani tilai mi so
tumbu ania chuan tuna hian hei thei hai kalau dona thei hai kalau lai kan thlir ho do ni o hei lai hian ara hei hi ram thei hai kan tiang chi khani chuan asanga kalonanga ara te po kai don ani kan lon sang ange hei hei thei hai ra lian chi khan ni lawa ma se athur tui viau chuan karing pai thapodang hei ti lai po hian kan lo le nga lange hei ara hi tun kum hi ara tam lo kum dang ate chuan ara abok thua zela duna chuan hei ara tlem em ani kan ei chinange bạn thuộc tuy về hay thuộc tuy khóc mày sang về tắc chuồn nè chuồn chỉ lại trên hay hay thì hay rạ hay mò thì hay rạ má chỉ lại po hiền hay bạn ngó ngó ngay hay mò ăn lẩu lệ về riêng hay lần thèm mó chiang lẩu tụi hay lần tụi rằng ngay tụi sang thèm ấy nhỉ tiếng hiền có thì về là cái gì là để hiếm mò chuan đen là chỉ là mặt sát tên hiền ai lạc về viêu nè thua tuy ăn mua trắng về tọ cái này po hơn cái này po hơn ra cái hắn nó cái chục tỏ đòn tụi này hiền cái đủ khop cả lẩu tọ mò đủ khop cả lẩu rất tọ hay chỉ lại rõ gần lần cái lần chuyển tiền ra nghe khu nhiễm lẩu khop mày hay chỉ lại hiện cùng đinh bạc hạt mà chỉ lại hiện ra lẻ nua là mà sẽ kalon to lawang hay mi tu na kalon na zara hiện cái đủ khop cả lẩu to này rồi gan chụp nghe hay lẩu lối mày hay admin mutur aw ma hay hay chỉ đang chạy ông